Football titi part zanga 24 na ngaithla ve leh dawn ta ila. Liverpool thiampuipa Mohamed Salah hian English Premier League-ah hian record a nei tha hle a, match 292 khel tawhin goal 184 a khung tawh a, assist 86 neiin goal leh assist hi English Premier League-ah nei tam ber pawl a ni mek a. English football-a league sang berah hian goal khung tam ber chawimawina season thumah a dawng tawh a, tum thum Golden Boot a dawng a ni. Hei bakah hian Player of the Season chawimawina tum khat a dawng a, Goal of the Month chawimawina tum hnih dawngin Premier League-ah hian a team tum khat a champion pui a, Liverpool nena champion no mawi an chawi kha niin playmaker tha ber chawimawina tum khat a dawng tawh bawk a, Player of the Month chawimawina phei chu tum sarih lai dawngin Goal of the Season chawimawina pawh tum khat a dawng tawh a ni. Egypt superstar kum 32 mi hi English Premier League chanchina player ropui ber te zinga mi tam takin an sawi thin a, mahse English Premier League khel thin vek Everton tan te pawh lo khel tawh. Yakubu hi chuan Salah hi a dah sang lem lova, Everton bakah Portsmouth, Borough, Leicester City leh Blackburn kawr te pawh lo ha tawh kum 42 mi English football kum engemaw zat lo khel tawh hian a African pui Mohamed Salah a dah san loh zia ti hian sawiin Mohamed Salah hi ka thlirna atang chuan world class player a ni phak lova, ball nen hian a tha tawk lova, a goal tam ber pawh hi van neih vanga a khung te an ni. Mohamed Salah hi English Premier League khel African player zinga ropui ber a ni tiin i sawi thei ngawt lovang. English Premier League khel African player zinga ropui ber te chu JJ Okocha, Didier Drogba, Kanu, Yaya Toure, Adebayor leh Sadio Mane te hi an ni, a ti a. Nigerian forward thin Yakubu hian Mohamed Salah hi ball keng nghet taka a ngai lova, ball thiam taka a ngai miah lo bawk. Goal khung nual mahsela van neih vanga a khung a tam em atin ni tiin Salah hi player van tlang maiah a dah a, world class player ah a dah miah lova ni. Mi tam tak chuan kan tawmpui lo mai thei a, tawmpui tawk te pawh kan awm mai thei bawk. Salah hi enge i hmuh ve dan le? Dean Sturridge hi professional footballer thin a ni a, a hun laiin English Premier League-ah Derby County, Leicester City leh Wolverhampton tan te a khel hman a. English Premier League-ah match 155 khelin goal 38 a khung a, assist 14 nei tel bawkin English forward thin hian kum 2007 khan inkhel a chawlhsan a ni. Ani hian inkhel a chawlhsan tak tak hma khan sum thap ngol a vei a, chumi chungchangah chuan sum thap na lama ngol a vei dan, a nun kawng dik lo zawka a hman dan ti hian sawiin, inkhel thei lova ka inhliam lai khan ka thutna bikah thuin ka inngaihtuah vang vang a, football khel zel tura discipline tha tak neih ngai ang te ninna, hnena ka nei ta tlat mai a, ka ngaihtuahna vak vel chuan hun ka la nei tha a, sum ka nei bawk a, enge nuam sa taka ka awm loh lemang le tih ngaihdan a fawm ta nge nge a, kha kha keimah ka inthunun theih loh tanna a ni. Tichuan sum inthapna lamah intat lutin a bawiah ka tang ta a, ka tal buai zui hle. Ka signing fee te kha a tam tehlul nen, a hun laia car changkang ber te zinga mi lei te kha ka rilru khial a, mahse ka signing fee sum tam lutuk kha darkar khat chhung lekin ka chan fai vek. Ka account-ah hmuh tur a awm zui lova, chuvang chuan ka teammate pawisa pukin car ka lei phah ta a ni. Khati lai khan bank-a ka account-ah pawisa a pung thei reng reng lova, a tlem tial tial a, check la chhuakin branch-ah pawisa ka la chhuak tawk tawk zel a, a tawpah ka account-ah pawisa a awm lo ta hial. Khang hun lai khan ka fate leh ka nupui kianga ka awm lai pawhin phone kal tlangin betting lam ka ti fova, khatianga hun ka lo hmang vel mai mai kha pawi ka tiin ka inchhir tak zet. Inthamna ngol vei awmzia kha ka hre chiang hle. Mal takin kan awm a, midang kan hnim hnai meuh lova, inthiam lohna rilru a thi lova, rilru hahna a bo ngai lo bawk. Mahse a ngol ka vei avangin han tih vak dan tur ka hre chuang lova, a ngaihna hre lovin ka tuar tlawk tlawk mai a ni. A hnuah erawh van neih thlak takin kum nga chuang lai ka sual let hnuah ka tal chhuak thei ta hram, a ti. Dean Sturridge hi tunah kum 51 mi niin football agent a ni a, ani hian sum thapna lam ngol a vei kha a bansan tawh bawk a, a thil tawn atang khan a harh chhuak chiang hle. Inthapna lam ngol vei te khai chhuahna lamah nasa takin a inhmang zui a, naupang zawk te pawh fuih zelin player naupang langsar chho tak tak te hi an larna an tan thang a ni thei a, nun kawng dik lo zawk zawh palh theihna remchang a chang thei tiin an larna avanga tlukna thanga an aw loh nan fim khur turin a chah ta hial a ni. Mi lar leh hlawhtling ni hi a zawh loh theih hle tih a chiang a, mi tam takah kan hre thin a, Mahni nun tichhe ta vek, tha chhuak leh ta lo thlengin an awm a, Sturridge erawh a van nei hle. A tal chhuak thei ta hlauh a, midang tan tangkai takin ke a pen zui ta zawk a, midangte tanpuitu ah a tangte hi a hlutna belhchhahtu ah a chang ta zawk bawk a ni. Chelsea midfielder thin Ramires, hah thei lo player tih thin zinga mi kha kan la hre awm e. Ani kha hun harsa tak pal tlanga hlawhtlinna chang zinga mi a ni a, amah ngei hian ti hian sawiin, Ka hun hmasa ah khan kan inah mi 12 lai kan cheng a, khatih lai khan ni tam zawkah chuan eitur puar khawp pawh kan nei ngai lo. Zing dar riat atanga tlai dar li thlengin insakna hmunah ka inhlawh thin a. Hnathawh ban veleh rang taka hawiin ka bike ka la chhuak nghal chawt thin. A chhan chu team training tlai dar li leh a chanve ah kan tan thin vang a ni. Chutiang chuan hah tak chungin hmanhmawh reng rengin hun hmang thin mah ila ka hlim em em reng thin a. Training ground ka thlen te khan hah ka inti ngai lo va, chauh ka hre ngai lo reng reng. Eng thil mah in min ti nguai lo va, ka boot ka bun hnua khelmual kan rap te phei kha chu inah aiin keimah hrim hrim kha ka tha fe zawkin ka inhre hial thin. Cruzeiro in min lak luh tum te kha ka la hre reng. Awih harsa ka ti hle a, ka thil tawn te kha mak ka ti a, ka ngaihtuah let fo hnu pawh hian mak tihna tam tak ka la nei fo mai. Insakna hmuna inhlawh ve thin mai kha professional footballer ka ni ta a nia, mak ka ti tawp thei lo, tiin a sawi. Ramires hian an ram club atangin Portuguese club Benfica a zawm a, chumi hnuah 2010 atanga 2016 thleng khan Chelsea tan khelin a hnuah China-ah a kal a, kum 2019 nipui laiin an ram Brazil-ah a kir leh Palmeiras a zawm a, tichuan kum 2020 November thlaah inkhelh a chawlhsan ta a ni. Ani hi professional footballer hlawhtling zinga mi a ni a, a hun laia top club-a khel phak ni thei tura a kawng zawh erawh a hau tak hle. Mi tam berin kan tlin loh a ni ti ila kan sawi sual lovang. Zing dar riat atanga tlai dar li thleng hna room a thawh hnuah dar li leh a chanveah team training a zawm leh nghal zat a, hah a sawi ngai lo. Football kha a hlimna leh hahdamna a ni ber mai a, a tuina kha a satliah lo hle. Mihring hian kan thil at chilah chuan hahdamna kan hmu thin ang hi a ni awm e. Ramires hian retheihna karah pawh football-ah hahdamna a hmu a, beidawng lovin harsa leh hau tak atan a tling chung khan hlawhtlinpui khawpin a luhchilh thuk a, kawng thui tak a zawh ta a ni. English Premier League-ah season thar 2025 26 season tan hmain kumin nipui hunah transfer hun hnih hawn a ni dawn a, hei hi thil thar a ni a, a vawi khatna tur a ni. Premier League hian thuchhuah siamin June ni khat atanga June ni sawm chhungin transfer kawngka hawn a ni ang a, chumi hnuah ninga chhung an khar leh ang a, June ni 16 atangin September ni khat thleng transfer kawngka an hawng leh dawn. Hetianga an tihna chhan ber chu FIFA Club World Cup vang a ni a, FIFA Club World Cup hi June ni 14 ah an khel tan dawn a, English Premier League club zingah Manchester City leh Chelsea an tel ve dawn. Hei vang hian Premier League lam hian City leh Chelsea ten FIFA Club World Cup atan player thar an lak luh ve theih nan remchang an siam sak ta a ni. Ram dang pawhin an ram aiawh tur club te a theihna chin chinah an duat viau a, Premier League lam pawh hian an chhunga mi club tel te hian hlawhtlinna an chan ngei theihna turin remchang tha tak an siam sak ta a ni. Hriat tel ve hrim hrimah Khawvel puma football-a thuneitu sang ber FIFA hian ram tin tan transfer hawn hun chhung tura ruahmanna mumal tak a nei a, calendar year kan tih hemi kum khat chhung hian ram tinin kar 16 chhung transfer kawngka an hawn a phal sak a. Chuvang chuan hemi mil hian ram hrang hrang ten, khawmualpui hrang hrang ten transfer kawngka hawngin ruahmanna an siam thin a ni. Chumi thlaah chuan tih a awm lova, kum khatah kar 16 chhung hawn theih tih tawp a ni. Football industry len berna Europe-ah chuan a tlangpuiin thlasik laiin kar li vel an hawng a, nipuiah kar 12 vel an hawng leh a, chutiang chuan an kal thin a ni. FIFA hian FIFA Club World Cup khelh a nih dawn avangin nikum October thla daih tawh khan kum in 2025 ah June ni khat atanga ni 10 chhungin FIFA Club World Cup khel tur club 32 ten player thar an la lut thei ang tiin thutlukna a siam tawh a. Hei bakah hian FIFA Club World Cup khelh laiin knockout stage khel turin club-in player thar an lak luh belh thei ang a ti bawk a. Chumi atan chuan FIFA Club World Cup khelh lai June ni 27 atanga July ni 3 chhung hun siamin hei in elna a tel te hian in elna khelh kar lakah team an sik sawi thei dawn a, player thar an lak luh te chu knockout round-ah an chhawr thei dawn tihna a ni. Chuvangin thuang hnihin a kal ta a. FIFA Club World Cup khel tur club 32 te hian inelna khel hmain transfer an hmang dawn a, chuta an lak luh te chu inelna an khelpui thei nghal dawn. Chu bakah chuan inelna khel laiin transfer an hmang leh dawn a, chuta an lak luh inelna khel lak loh laia transfer kawngka hawn laia player an lak luh te chu knockout round ah an chhawr nghal thei dawn bawk. FIFA Club World Cup ah hian team in el 32 te hi team thuam thatna remchang transfer hun hnih lai pek an ni. Premier League lam hian transfer kawngka hawn zuka ninga chhung khar leh a, a hnua hawn leh an tihna chhan ber chu June ni khat atanga transfer kawngka an hawn tlang mai chuan August ni 24 thleng chauh an hawng thei dawn a, August thlapum an hawng thei dawn lo. Europe-a an elpui ram dang ten a tlangpuiin August thlapum an hawng dawn si a, chuwang chuan Premier League lam hian midang an elpui te hlat bik lo turin transfer kawngka hawn hun chhung turah hian ruahmanna an siam ta a ni. Tuna an hawn ang akara ninga chhung chawlh zawk ang hi chuan August thlapum tuamin an hawng thei dawn a ni. Bel ta zawk ila, Real Madrid in Liverpool atangin June ni 14 hmain Arnold lak luh hman an duh tih thuleng te kha a awmzia a fiah zual awm e. Hun dang kum liam ta a te kha chuan July ni khat atangin player te an club thara an inpulut thei chawa, mahse kum inah chuan FIFA in dan a siam thar. FIFA Club World Cup hisap rana transfer kawngka June thlatira hawn tur ani awang hian Arnold hi June thlatira Real Madrid a inpulut thei ani ta a, hei hi Real Madrid hian hman tangkai tumin tran an lamek niin a lang ta bawk. Chumi kara chuan Arnold hi free agent ni mai tur ni ma sela, Real Madrid hian man neiin an lak lu angai mai thei ti te pawh kha a awmzia hrefia lo tan a fia zual phah mai thei. Arnold hian chu ni 30 thleng Liverpool a contract a nei a, chuwangin Liverpool leh Arnold hian inbiak remna in an contract an ti tawp ani si lo chuan June ni 30 ral hmain Real Madrid hian free transfer in an la lut thei lova, chuwangin June ni 30 aia hma a lak lu an duh si chuan transfer fee awmin man neiin an lak lu a tul phah dawn. He dana wangin kum in chu transfer chungchang player lut leh chuak kan hre hma deuh hlek dawn tih a chianga, transfer hun chung pawh a tingai nawm rei thei phian dawn e. Liam awanga result pawh nei tha lo leh thin Arsenal in an forward pawimawh Bukayo Saka an chhawr thei hnaia, kum 23 mi English forward hi nikum December thla khan a inhliam a, zaini in hun rei taka chawla, mahse tunah hian dam tawhin full training a nei thei tawh a, chuwang chuan kar thar lo awm tura Arsenal in Fulham an hmachhawn huna Saka hi Arsenal squad ah a awm tawh mai thei. Hetiang ani awang hian Arsenal in no mawi an beisei lenna UEFA Champions League ah Saka hian hmabak awm te a khel thei dawn tih a chianga, a inhliam leh ani loh chuan Arsenal tan Real Madrid an ni emaw eng team pawh hmachhawn turin inrin tawkna a san phah leh ang. Brazil chuan an national team coach Dorival an ban ta nge nge a, Argentina laka goali goal khata an tlawm hnuah a chungcha ngaihtuahin Brazil football a thuneitu te an thu khawm a, chhawr zui zel lo turin thutlukna an siam ta a ni. Dorival Junior hi kum 62 mi niin kum 2023 a Sao Paulo Brazilian Cup a champion puitu ani a, Brazil a tualchungin elna a coach langsar leh che tha zinga mi ani na hmulianin Brazil football a thuneitu te chuan national team enkawl turin nikum 2024 January thla khan an ruai a, mahse Copa America bak major tournament a khelpui hman ta lawani. Brazil hi match 16 kai hruaiin tum thuma tlawm puia, tum ruk draw nei bawkin tum sarih chawan chak. Tun thlengin FIFA World Cup 2026 khel tur qualify lovin dinhmun chiang lovin an la awm bawk. Dorival hi a inkhel laia an ram Brazil tana inlan phak lo ni mahsela management lama a hming a cher hle a, Flamengo phei chu South American champion ani pui, mahse Brazil national team a erawh beisei a phak lo tluan ta ani. Tunah hian Brazil national team kai hruai turin Real Madrid kai hruaitu Carlo Ancelotti baka Al Hilal coach Jorge Jesus te hming a rilian hle a, Brazil hian FIFA World Cup an khel phak ngei a rin awm a, chuwangin FIFA World Cup a an ram kai hruaitu tur hi manager thar an nei a tul dawn ta ani. Ninga ni zan khan La Liga match ah Barcelona in sithum fain Osasuna an hnea, Barca tan Ferran Torres, Dani Olmo leh Robert Lewandowski ten goal khungin awlsam takin Barcelona hian Osasuna laka point thum an hlawh chhuak ani kha. Kha match ah khan Barca tan Inigo Martinez a inlana, ani kha Spain tana fe chhuak tur zinga telma sela, khup hliam awangin Spain tan a inlan thei lova, a inhnuk dawk mahse a hnu lawk ni rei lo te ah Barcelona tana khel thunga. Barca in an hneh tak Osasuna hian hei hi an hre kar a, Royal Spanish Football Federation-ah thlenin Barcelona hian player chhawr thei loh an chhawr tiin an hek ta a ni. FIFA in dan a nei sa a, player tu pawh an ramin ram tan inlan tura an koh. Mahse, ram tan kohna chhang lo te chuan ninga a liam hmain an ram Football Association phalna nei lovin club tan inelna an khel thiang lo tih a awm a, chu dan chu Osasuna hian an ṭan chhan. Thuneitu lam hian engtin tak chingfel dawn ni maw? Football-a thil thleng te hian dan kan hriat tlanglawn te leh hriat tlanglawn lem loh te pawh min hriatfiah nawn tir thin a, tuna Osasuna-in Barcelona an hekna an ṭan chhan dan pawh hi mi thenkhat la hre ngai lo kan awm mai thei. Chuvang chuan hriatna a belhchhah ngei tura beisei phawt teh ang. Nizan khan Europe-a league thenkhat khelh chhunzawm a ni a, chung zingah chuan France Ligue 1-ah Strasbourg-in an mikhual Lyon goalie goal hnihin an hneh a, season hmang tha pawl tak Strasbourg hian point thum an hlawhchhuah tak avangin an hneh tak Lyon hi table-ah leh pelin point 46 an nei a, pangana an ni ta a, Lyon hi parukna awmin point 45 an nei a ni. Ligue 1-ah hian PSG-in point 19 laiin hma an hruai fal tawh a, Match khelh hma bak hi pariat chauh a awm tawh bawk avangin PSG bawk hi Ligue 1 champion ni leh tura ngaih an ni a, champion chiang tluk deuh thawhah dah an ni. Nizan vek khan Germany-a league sang ber Bundesliga khelh chhunzawm niin champion lai Leverkusen-in an mikhual Bochum goal thum goal khatin an hneh a, Leverkusen tan Alex Garcia, Victor Boniface leh Amin Adli ten goal khat theuh an khung a ni tih hian Leverkusen hian khat 27 a point 59 neiin Hma hruaitu Bayern an phak lohna point thum a ni ta a, mahse Bayern hian khelh khata an khelh tlem zawk avangin Leverkusen hi point ruka hnufual zawk ni thei dinhmunah an ding chhunzawm a, mahse Bayern in an khelh tlemna an hmang tangkai lo a nih chuan an kar hi khelh inzatah point thumah a zim thei dawn a ni. Zan in Inrini zan leh Pathiani zanah te hian inelna hrang hrang khelh chhunzawm tur a awm a, chung zingah chuan Indian Super League-ah playoff round khelh a ni dawn ta a, Semi-final lut tur zawngin Bengaluru leh Mumbai City an inhmachhawn dawn a, dar sarih leh chanve hian Bangalore-a Sri Katirava Stadium-ah an inhmachhawn dawn a, playoff fine hmachhawn turte hi league round-a table-a a sang zawk khelmualah an inhmachhawn thin a, chuvangin league round table-a a sang zawk Bengaluru khelmualah hian Mumbai City hi an len luh a ngai dawn a, playoff round hi single leg-a inchinfel tur a ni. Hei bakah hian zanin dar sarihah I-League-ah dinhmun tha lo taka ding mek Aizawl FC an inlan dawn a, Shillong Lajong khelmual SSA Stadium Shillong-ah Aizawl FC hian I-League match pawimawh tak an khel dawn a ni. Aizawl FC hian season an hman chhiat em avangin Shillong Lajong lakah hian chak result an neih a pawimawh dawn hle a, tunah hian relegation zone-ah awm mekin relegate thei dinhmuna an din avang hian an dinhmun a tha lo hle. La Liga, Serie A, Bundesliga leh Ligue 1 te hi chu inkhel tur langsar zual te chauh sawi ta ila. Inrinni zan bikah hian La Liga-ah Dariel leh minute 45 ah Espanyol khelmualah Atletico Madrid an leng lut dawn a, zanlai pelh dar khat leh chanve ah Real Madrid-in Leganes an mikhual dawn bawk. Serie A-ah dar sawm leh chanve ah Juventus in Genoa mikhualin dar khat leh minute 15 ah Leeds khelmualah Roma an leng lut ang a, Bundesliga-ah zan dar riatah Bayern Munich-in Saint Pauli mikhualin hemi hun dar riatah hian match dang pali khelh a ni dawn bawk a, dar 11 ah Frankfurt leh Stuttgart an inhmachhawn dawn bawk. Ligue 1-ah dar kua leh chanve-ah Roberto De Zerbi, Brighton manager hluina a kaihhruai mek, Marseille an inlan dawn a, Stade de Reims khelmual an pan ang. Dar 11 leh chanve-ah Saint-Etienne khelmualah Paris Saint-Germain an inlan dawn bawk. Pathiani zanah Indian Super League play-off match dangah North East United khelmualah Jamshedpur an leng lut dawn a, dar sarih leh chanve-ah Jawaharlal Nehru Stadium, Shillong-ah an inhmachhawn dawn a ni. Pathiani zanah hian La Liga-ah dar sarih leh minute 45-ah Barcelona-in Girona an mikhual dawn a, Serie A-ah hian dar kua leh chanve-ah Inter Milan-in Udinese mikhualin dar 12 leh minute 15-ah Napoli-in AC Milan an mikhual dawn bawk. Bundesliga-ah pawh Pathiani zanah hian dar kua Dortmund-in Mainz mikhualin Ligue 1-ah pawh hian match nga khelh a ni dawn a ni. English club te inelna FA Cup pawh khelh chhunzawm a ni dawn a, FA Cup hi a hmawr bawk a hnai ta hle a, tunah hian quarter final khelh hma bak niin quarter final match hmasa berah hian vawiin tlai dar nga leh minute 45 atangin Fulham leh Crystal Palace an inhmachhawn anga anni hian match hmasa ber an khel dawn a. Quarter final match hnihna hi zanin dar 10 leh minute 45 hian Brighton leh Nottingham Forest in an khel anga, Pathiani zan dar rukah Preston leh Aston Villa inkhelh chhunzawmin Pathianni zan darkuah hian Bournemouth in Manchester City mikhualin FA Cup quarter-final match hnuhnung ber an khel dawn a ni. FA Cup hi single leg knockout round a nih avangin match khatah inchinfel zel a ni a, chuvangin zan in leh naktuk zanah hian semi-final lut te an chiangkim hman dawn. Transfer thu leng ngaihthlak chhunzawm ta ila, team tawkin tarlangin Nottingham Forest leh Newcastle te chuan Liverpool atangin Uruguay striker kum 25 mi Darwin Nunez lak luh an tum a, hma an la mek. Give Me Sport in tarlangin Liverpool chuan Newcastle atangin Swedish striker Alexander Isak lak luh an tum ve thung a, Liverpool hian an player thenkhat Isak an lak luh theihna tur hian hman tangkai an tum bawk a ni. Telegraph in tarlangin Bayern Munich chuan Brighton leh Netherlands goalkeeper kum 22 mi Bart Verbruggen chu lak luh dan kawng an dap mek a, an goalkeeper rinrawl ni thin Manuel Neuer a upa ve ta hle a, Manuel Neuer thlak nan Dutch goalkeeper hi tha tura ngaiin pan maktude 60 bawr vel an theh chhuak ngam niin tarlan a ni. Talksport in tarlangin Manchester United chuan Portuguese player kum 25 mi Francisco Trincao Sporting atangin lak luh an tum a, United hian Portuguese manager an rawih mek awangin Portuguese player tha hi lak luh inbeiseina pawh an nei lian hle. Spanish chanchinbu ten tarlangin Manchester United, Arsenal, PSG, Leverkusen, Real Madrid leh Atletico Madrid te chuan Espanyol goalkeeper Joan Garcia kum 23 mi an beisei a, an inchuh mek. Athletic in tarlangin Arsenal pawhin Joan Garcia hi an beisei a, mahse David Raya thlakna ni lovin David Raya thachhang dawltu atan lak luh an tum a ni. German chanchinbu lian Bild in tarlangin Arsenal, Manchester United, AC Milan, Bayern Munich te chuan RB Leipzig atangin Benjamin Sesko kum 21 mi lak luh an tum a, amah Benjamin Sesko hi chuan English Premier League a kal a chak niin tarlan a ni. Team tawkin tarlangin Manchester United chuan RB Leipzig atangin Dutch midfielder kum 21 mi Xavi Simons lak luh an tum chhunzawm zel. Give Me Sport in tarlangin Aston Villa chuan Chelsea atangin English forward kum 23 mi Noni Madueke lak luh an tum. Caught offside in tarlangin Chelsea leh Manchester City chuan Roma atangin Serbian goalkeeper kum 25 mi Mile Svilar lak luh an tum mek. Awle khati chin kha tun tuma football ti ti kan ngaihthlak thei chin chu ni leh phawt rawh se.